Ibrahimovic khan ti hian sawiin, Barcelona a ka khelh lai khan khelmualah ka palian ber a, mahse Iniesta leh Xavi ten ball an chan chuan kei aia te zawk Messi kha an hmu lian zawk zel. Ka dem hran lo. A chhan chu Messi khan ball a chan phawt chuan anni kha a ti hlawhchham ngai tlat lo va, goal a khung loh pawn midang pet goal turin a siam sak tlat zel a, chuvangin Xavi leh Iniesta te khan a theihna an hre chiang em a ni. Mahse, chu thil aia ka la duh leh zual lai ber chu Xavi leh Iniesta ten Messi an hmuh hnu khan Messi khan kei hi min rawn hmu ve leh chat thin kha a ni. Tichuan, Zlatan khan Messi siamsak atangin goal a khung ta fo a, chutiang a nih takah chuan Pep Guardiola kha tho chhuakin fourth official hnenah player thlak a duh thu a sawi ta thin a, chu player a lak chhuah duh chu Zlatan goal khungtu ber kha a ni ta thin a ni, a ti. He thu tawi fel tak Zlatan Ibrahimovic-a sawi hian awmzia thui tak a nei a, thil chi khat mai ni lo, Iniesta leh Xavi tena Messi an hmuh dan chungchang te, tin, chumi phena a ni lo awm ve, Xavi leh Iniesta ten hmu lo mah sela, an duhsak ber Messi khan a rawn hmu chat thin, chulai chu thil lawmawm a ni, ka inchhuanna tak a ni, a tihna te pawh a ni thei ang a, chumi piah lamah chuan Pep leh amah Zlatan inkar a sawi chhuahna te pawh a ni tel thei awm e. Zlatan Ibrahimovic hian Pep hi a ngaisang teh chiam lo va, a chhan a thil sawi atang hian a lang chiang thawkhat viau. Ibra hian, Pep khan Messi aia ka lansarh a rem ti lo a ni e, a tihna tluk a ni.